le khuang choi thlani sari tho tan ni kan lo thleng ta Israel lam kan ngai thlale do na kan ngai ven thup ni in alanga thayang angin kan update le do na ni kan nat nga in kan lan na vek ani October ni sari champha be pui thlak na footage thar an ti chuak sang ni som ni pathum October ni sari a Hamas ten Israel la ka be pui an thlak na champha thleng ta indo na chuan kum khat atling ta solnit lai khan Israel chuan a chan chena firfiak te be pui thlak na rap thlak ber an to kum khat na hriat reng na hun mang turin in buat saina an kalpuya October ni saria Israel mi pui suat na awang khan kan lana rengani ante President Isaac Herzog chuan rampum lungai na ni man ani tur thua soya nun na hlu tak tak an la ka tangin kum khataliam ta a van bo ruwa ka thima judami te Israel ramle Israel mi pui te la ka chiat na thlen tum mel mati du da na ra phlak tak chu kan mu vek to ani ti in Herzog chuan a soi kan la hri om veka kan la tuar tlang em vekani rampum huwa palungai na ni kan mang me kani chiat na rap thlak tak min thlen na wanga mi tuitlak na chu a thlenga kan mi tuitlak na top lovani kan tiame engkim hi kan siam thar leanga chu siam thar le na chu miman te an lo ho ma chuan a fam kim don lo heti lai hian haveli chuan mi pui tha an ni kum khat na chu hriat reng na ni mai lovin kan hlo cham na te hriat chua chu ta tanga zir chua chu ti rualin har sat na om to te lo thleng tur te zir chen nan hun man na poimo ni in Israel Chief of Staff Haveli chuan a soi IDF ho tu chuan Israel in complex multi-front war chumi akal pui mek chu kan ram chunga zalian taka kan om theina turin kan dikna chan vo hum him na turani ati kum khat chung zet chu indo na buai thlak tak multi-front war kara kilrang sanga tanga Beih Rawn na kara kanom to a hlotlin na poimo le zau tak kan nei to bokani har sat na tam takala oma chuta chuan IDF sipai te hida an nia kongtin renga chak takin an in beya ding khomuang lovin an beyani ti in sipai te hena thucha athona IDF Chief of Staff Lieutenant General Harji Haveli chuan a soi Israel state mi puite hum him tur kan mission kan hlo cham na ni October ni sari atang khan kum khataliam ta a tuna chuan sim na ni som rosa sana le yom ki purin kara kanom to ani ati kan ding lo kan beya kan chang let zela kan inzir pa zel boka kan in siam thato ani kan mel ma te theina kan ti chhia a heng an theina te hi an siam thar le lo nan kan vil zui zelang chutiang chuan October ni sari athil thleng angkha a thleng le to ngai lowang IDF chuan footage thar an ti chuaka October ni sari in suat na athlena tanga kum khadatlin ma hian IDF chuan he be pui thlak na atanga footage an lati chuangai lo then khat te an ti chuak clip masabera hian October ni sari jing khan kibus riema elite multi domain unita ghost unit an ti bok te an che chuaka Hamas firfiak tam tak an beilai khan unit ho tu Colonel Roy Levy kumsomli pali chu athi a officer dang captain Yotam Ben Bashat kumsomni palimi po athi cholnia IDF in video panhina anti chua chuan Sederot Police Station in beina mun khani in Hamas firfiak ten building an thunun nuwa officer engemaza thi te ruanga langa July thil thleng video chu Israel chuan an tlang zara alung chiat thlak le he video hi chu ti laya 401st Armor Brigade Commander Colonel Beni Aharona tenga tanga la kani Channel 12 News in ataran danin cholni khan hati fasara a cheng kang thel tu gilta sa a chen na ina thil rap thlak tak October ni sari khan a thleng boka kha edit lawin footage hi ti chu ani bok video a chuan gil le afapa pani chu jingkara rocket siren kara anin hnunglam bom puak laka tom himna tur bom shelter lampan turin an tlan laya langa anhuwa firfiak te chu in hnunglama chuan an lut pheya shelter chunga grenade an vom lut ti video a chuan a hmu thei bok gil chuan grenade chu abo pheya chumi puak wang chuan a thi nga la
afa te koren le sai te nun na chan himani ma se hliam an tuar ve boka firfiak te hian naupang te chu apartment chhunga an nor luta an zinga pakhat chuan fridge a hong kuala thisen chuak naupang tengen na chu ngai sak lovin engma thil thleng lawang mai chuan coca-cola bur chu hongin a in la ya lang bok firfiak te hian apartment an chuasan hnu hian an fa te pahnih hi an nu sabain jil nen an in thena attached apartment a cheng in bula oma an tlan pheya atopa chuan naupang te hi chan chuan ni tasa chena in chunga footage original hi IDF in Hamas laka be puyan thlak hnu thlakhat borvel khan tual chung le rampon journalist te entiran ni Hamas in tidu dana film an siam zinga mi ani a Israel rama March thla sang ni somni pali thleng khan ti chua ani lova YouTube la min ti chuan khapa wangin keini pon kan ronda chuak talavani ole kan ril ruwa omber chu Israel in Iran a chan let hun tur hi nia Iran hian ama run beilo turin Israel chu vo chikimin vo ve bok ma se a vo na chu Israel hian a uk sak vak don lo ti po Iran hian a hrengal ni in a langa in buat seina lian takan kalpui ni in an soi Iran chuan a thlona zong chu a grauna mun him lama aseng hoi mek Israel chuan missile manga Iran bei ani tur thu angai tu mek lain Iran chuan a thlona zong chu hun rei vak lo chung an da bowa han thlo chhuat tir lo Iran hian cholni khan hun rei vak lo chung chu thlona zong a ground veka hei hi film khurna na an ti ani karma salama missile manga Israel an be chiama wanga Israel chanlet na ron thleng tur laka Iran lo in buat seina le film khur thu hla an chet na ani Iran airport zong atanga thlona thlok chuak tur chu cholni zandar ko atanga thotan ni jingda ruk thleng khan cancel ani Iran Meher News Agency chuan Iran Civil Aviation Organization thu chu arun puanga Iran thu nei tu ten pilot te hne la hriat tirna an thon ani lo le thlona thlok le tum hriat tirna no tama chuan an hun ma te hi kharani thu an soi state run outlet dang IRNA chuan kharani chan chu operational restriction wangani thu soin hei hi karma sa khan Iranin ballistic missile Israel be nuwa Israel in counter attack anei turne na in zom ni in antar lang bok mase hemin hu hian boruak omdan thlirin thlona khapna thlo khapna chu hli le to ania state media te chuan rampuma airport atanga thlona ground na tur danan siam chu ti to pleilo kani thuan puang bok Israel hian Iran poi khoina hi ala chang let lova mase abei thena tur tar ke tangai tu meka chanlet na lian thama pengei don ti atiam bok Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan October ni sari a Hamas in be pui an thlak nu kum khat chung hian an ram sipai te chuan reality ya in thlak danglam na lian takan na ya engkim an thlak danglam to ani hei wang hian an ram chu in do voi ni na tu na hian an chemek ti a soi Israel chuan melma a chang let dona a chak don ti in netene hu chuan IDF in Southern Lebanon na ground campaign a nei tran atanga kar ni don la liam hnuwa marlam ram ria sipai mun puyat lo la ina soi ground campaign a nei tran atanga kar khat don hnuwa marlam ram ria sipai mun puyat lo la in he thu hi a soi cholni khan Netanyahu chuan 36 division sipai te akom na heta hian marlam ram ria IDF sipai tenen kan omme kani he hmuna tanga metar tlem te vela hla hian ram ri sir le lama kan thian te an oma Hezbollah in kan ram ri kan mi te kan chena hmun te beitura anin buat sei mek lai le an hmun ma firfiak hmun ma te chu an ti chhia ani ati nikum October ni saria Israel chim lama Hamas be na chungchang soin Israel Prime Minister chuan kum khat kalta khan vuak na rap thlak tak kan to kani ati thlasom pahni kalta chung khan thil tam tak thil thleng tam tak thilin thlak danglam tam tak a oma kan mel ma ten min Beih Rawn na hi khovel pumin min thlir me kani ati an vai hian kan beyanga arwalin kan chakang pathian puina in ati Iran thlo phelpol rang ten an Beih Rawn chungchang le ne na chang tur chu Israel ani thu a soi
Israel sipai ho tu Lieutenant General Harji Haveli chuan kum khat nuwa Hamas sipai Poland ne to ni in na soiboka heti lai hian cholni khan Palestinian firfiak Pol Hamas chuan sang ni somni pathum October ni saria be pui an thlak na kha thil ro pui takani thu an soinona Palestinian te chuan kha be na mang khan Israel an dodal na mangin history thar an ziak ti an soi Israel hian phubalak nge atum thu ala puang renga chumi atana hun thaber chu ala thlenglo mai ani khovel sarkar ten buaina ti ziom na turin ngen na Israel la kan nei fowa buaina ti ziom na turangen na an nei fo ba ka Israel in rompania indona kalpui mek lain Israel Defense Ministry of Galan chuan mel malian ber Iran laka phubalak na tur kong zong in hong me kani ate CNN nena engkim hi do kana a om vekani atia Israel hian target nei le hlatak ka theina anaya kan fin fia to ani ti in na soi US President Joe Biden an administration in Iran nuclear facility laka be pui thlak athlop don lo thu a soi lain karma sakhan Israel in Iran oil facility a beidan tur chungchang soi howani thu a soi to boka hemi nu hian Biden chuan Iran oil song bolna mun pui be aya kong dang zong turin Israel adu thu a soi le to boka ni kha mase US hian Israel malak na lian tham tak tur Iran laka counter attack anei na tura hian remruat na le ruam man na US hian anei pui ngei doni in White House thu cha khan Sabrina Singh Khan lo soi to bokani ole Israel le Hezbollah in be na alakal mup maya kilrang in Israel chu Beih Rawn an ni a thuthlung hlui hun laya an mel ma ten kil tin atanga an Beih Rawn ang mai kha vo in hian Israel din mun chu ala ni reng mai kan puang tanual maya Iraq helte Yemen Houthi Iran te Gaza Hamas te Lebanon Hezbollah te chuan Israel chu leilunga tanga nuai bawan tua mase an thei hri lo Hamas le Hezbollah ten an Beih Rawn Mek Iran haza et mai boka Israel Prime Minister chuan Pathian Hming lam mevin thu a soya Pathian tran puina in kan hne ngei don ani min doron mase kan hne ang Pathian puina in ati Israel hian darkar somni pali chungin Hezbollah target za somnga an kapa Hezbollah te rocket beina awangin marlama mi pakhata hliam ve bok Israel Defense Force chuan cholni chonu khan Hezbollah kulpui Dahiyeh Lebanon chimlam khopui pon lama omlaka be puilian takin an thlaka IDF 98 le 36 division a sipai te chuan Lebanon chimlam khorang ral thuam dana mun tanel kwate Hezbollah mun ma an building dang telaka be pui thlakin chulai huna chuan zon chuan na dap na an kalpuya an mu chuaka an ti chiat chhun zom zel bok sipai te hian helai hmuna Hezbollah sipai ron thok tenen silai mangen an in kap ton reng ti an soya Hezbollah lam hian mortar le anti-tank missile an mang war le bok Israel Air Force ten target an ka zinga hian anti-tank missile ka chuana hmunte operative tombu kan selte tanel le ral thuam dana hmunte atel ni in IDF thu chua chuan tarlan ani Lebanon chimlama Israel sipai chetla te hian Hezbollah operative te nutchia ral thuam tam tak an mu chuak zela sipai te hian an ral thuam da that Hezbollah te na ral thuam an tlan chiat chan engemaw zat an mu chuak zel Lebanon chimlam khothen khata indona thlenga innam hnoi officer te chuan Hezbollah hian intin deuh thowa ral thuam an da ni in an soya intin an ti hi mipui chen na civil mi te chen na an soina ani hei hi Israel chuan beipui thlak na chan pakhat ani boka heng civil mi te mun ma a Hezbollah ten ral thuam an da na mun chu Israel hian nuai chiat an tuma nuai chiat an dua ma an la reng boka heng laia cheng mipui te chu an mun ma chhuah san turin warning an lo pe fo to boka ni kha 36 Division Nuaya Thok 188 Armor Brigade te chuan tuna beipui an thlak chung hian ral thuam da khom na mun le tanel engemaw zat an mu chuak to ti an soi sipai te hian Hezbollah command center pakhat
firfiak polin Israel marlam be pui thlak na tura atana an ruam man le rocket ka chuan atana an man nia soi an pho chuak bok an ti chenga lani ni enga mozat kalta atang khan leichung le leinuai infrastructure te ti chiat hi kan tumberani a hun chung kan soi theilowa hun bituk kan soi theilowa kan ti chhun zom zel dona marlama kan mi pui tan chhia an chen na hmuna him taka an kir le theina tur boruak muanom kan siam thei ma lo chuan ti in 188 brigade commander colonel or Volozinski chuan a soi he be pui thlak na nei chung hian IDF chuan nimin cholni khan Lebanon ramria manara ifta le malkia mi pui chen na naya sipai mun engemaw zat an khar thar boka karma sa khan IDF in Lebanon ground operation an nei tana tanga marlam ramria sipai mun an close way thumna ni Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan cholni khan ramri hi atloa IDF Northern Command Head Major General Ori Gordin le 36 Division Commander Brigadier General Moran Omar ten an troyom kum khat kalta khan vuak nara phlak tak kan to kani ti in Netanyahu chuan he mun atlona hian a soya thlasom pahni kalta chung khan thil thleng tam tak kan thlak danglam to ani ati Premier chuan international community ten khovel sarkar rang ten Israel sipai chakna chu an ngai ven hle ni in a soya 36 division sipai te hena kan mel ma te chunga inchet na le theina in lan tir zo zai hi khovel pumin makanti ati cholni khan Lebanon chhimlama Israel sipai te an chele a hetilai hian rocket somni panga le drone engemaw zat chu Israel marlam panin ka chuan ni a then chu air defense ten an lo dang Galilee khopui malo tarsi ha in pakha chu rocket pakhatina kap ni in langa social media in kang live video dar chuana sa a police te chuan poi khoina thlenga hian bungrotam tak a chiat thu an soi kumsam ruk pangami po chuta chuan rocket shipper wangin a hliam ni in medics te chuan an soi bok Hezbollah chuan Western Galilee Lebanon ramri atanga kilometer riat amela zonga mel nga vela hla mahalo tarsi ha a sipai te pun khom na rocket hi ka lu ani ni zandar somvel khan Lebanon atanga rocket engemaw zat ka chhuat chuan Israel ramri Israel marlam khopui Carmel chu akap ni in thunei tu ten an soya khopui chunga hian ngong engemaw zat anei online a video share chuan marlam ramri atanga kilometer som parukvel amela zonga mel somvela hla khopui mi hring singa vel chen na chu rocket in atin zona ma se hei hian lo kap thlabok Migan David Dom chan chuak tu pol service chuan ni zan rocket beina khan thi anom lo ni in an soya ma se ngong engemaw zat a om ti an soi a chevel khopui dir al asa ta building pakhata direct hit a oma direct in nan ka pa chiat na thleng nual thi anom lo thung cholni khan IDF chuan Hezbollah kulpui Dahiyeh tir hriat Beirut chhimlama building pali chu Israel in do thlona ten an beya an beima hian Lebanon civil mi te chu aranglama inson chuak turin an hriat tir lok IDF Arabic tonga thupuang tu Colonel Avichayar Day chuan he thu apuan rual hian me pati chuaka civil mi te chu he hmuna tanga meter zanga vela inson chuak turin angena sipai te chuan Hezbollah ten ral thuam da nan le hun ma atana an man me kani awangin an bom chedon ti mi puite an hriat tir lo kani karkal ta chung khan IDF chuan Hezbollah infrastructure an building an hun ma te chu thlona hmanga be pui thlak na hmangin an nuaya Dahiyeh a mun bik te chu chhuwa san turin mi pui te hna thupe kan lo ti chuak towa thupe kan ti chhuwa zo hian heng mun ma te hi an bom che thrin ani Beirut atlona UN Refugee Agency ho tu Filippo Grandi chuan Israel in thlona hmanga a beya wangin Lebanon displacement crisis lian taka om thua soya mi pui in son chuak an chen na mun chhuwa san mi pui tam tak buai pui ngai le har sat na lian tak thlenga om tia soya be pui thlak then khat chuan international law abo chiani in na soibok Lebanon sarkar official te chuan tuna hian mi mokta duai khat nuai ni vel chu mun danga anin son to ni in an chuta
UN chuan mi hringlam harsat na tok mek te puina atan dollar mak te duai zali somni panga point pasari angai ni in an soya tun thleng hian za asomli vel chu sumpe kan ni to grandi chuan Israel le Hezbollah in beina awangin Lebanon le Syria ram rikong puilian taka civil mi himna munatlan chiat tum tam takanom thu le harsat na lian takan to thu asoi in beina na sa taka wangin Lebanon mi le sa le Lebanon a Syrian ral tlan te chu Lebanon ramrikanin mipuitam tak anin son chua thu an tar langa Syria rama chuan State News Agency sana chuan sipai thu chua tar langin cholnit lai khan Israeli Air Force den be puyan thlak tia soya Central Syria ram lailia air strike an nei ni in an soi report a chuan IAF in do thlona te hian Lebanon marlama tangin an missile pa yan kap chuak tian tar langa Syria chimlama sipai mun engemaw zat an kapa strike a hian bungrotam tham taka chiani in sana chuan atar langani sarkar thlop tu sam FM radio chuan air strike hi Homs area kalpuyani thu atar langa Britain Syrian Observatory for Human Rights chuan Homs sa Iran car factory chu Israel in voi khata kap ti atar langa kumsang hele som pakhata Syrian tual chung in dona achu atang khan Israel in Syria rama be pui thlakna kalpui chungchanga hian thutam asoi ngai lova khovel hriatin atar langai lova heiwang hian be pui thlakna zatam Israel hian kalpui to an ring Syria rama Israel be pui thlakna thina hian sipai mun le Iran thlop fighter te a be ber thin October ni re ta tangkhan Hezbollah kai hruai sipai te chuan Israel ram rikhwa le Israel sipai mun te nitin de utho an be thina he Paul hian Gaza Indona Mek kara Gaza a Hamas thlop na nan che ni in an soi tun thleng hian in beina hian Israel lama tangin civil me somni paruk Israel le Hezbollah in beina hian an thitoa ground operation a sipai thi de ti lawa chuan IDF sipai le reserve somni panni an tling to bok Iraq atanga drone manga be pui thlakna voi tam kalpui towa Israel sipai panni an thito boka Lebanon a Hezbollah laga ground offensive IDF sipai thiza chupakwa hanni Hezbollah chuan in beina kalpui meka Israel na anti human member zanga som paruk ming tar langin atam jok chu Lebanon in beina thi an nia then khat chu Syria te pon ni firfiak pol danga tangin operative dang somkwa pali an thito boka Lebanon sipai pakhata thito bok September thla Israel in Hezbollah lakabe pui thlakna thar an kalpui tana tangkhan Hezbollah operative thizat pon pung chhozel kumkha chung in dona kalpui anita a IDF data atanga alandan chuan Israel sipai jasari somni pariat an thita a Israel a rocket singni sang ruk chuang ka lu ani to October ni sari sang ni somni pathuma in dona achu atanga kumkha datin to awangin Israel Defense Force chuan thotan ni khan Gaza Strip West Bank le Lebanon an beidan data tharanti chuaka in beidan data tharanti chuaka hei hi Israel ka rocket ka chua za ta tanga ni a Israel Air Force in mun an beizat thlengin tarlanani data alandan in dautan tira tangkhan Gaza Strip a hian IDF in Hamas operative le firfiak poldang member sing khat sang sari velan that to a hei ba ka hian October ni sari khan Israel ram chunga firfiak sang khat velan that bokani kha Israel chuan Gaza Strip a Hamas sarkar paithla ka firfiak pol ti chiat le an mi man te chua zalen turin sipai bei pui thlak na mangin an chang le ta Hamas sipai hi pakhat ma mai 11 wai bo vek ero thil thai ani hawlawang ma se tuna hian sipai in rel bolna mumal tak Hamas te hian an kalpui hlei thei to lo nia ngai ani an chawraw viau to a ma se Israel mi le sa le ramdang mi then khat an la hren tlata wangin Hamas beina hi chol san thei alani lo bok Hamas and Call Health Ministry chuan Gaza Palestinian singli sang khat chuang an thito tian soya ma se hei hi independent taka fin fia thei ani lova Gaza a civil mi tele Hamas member thi te hi thliar rang lovin an puang ko bok Israel data chuan IDF ina an chin chia dana chuan sipai te hian Hamas brigade commander pariat le atluk pui reng a omte an that to a
battalion commander somthum chuang an that to boka data atanga alandanin Hamas company commander le reng inang nei operative za somruk panga chuang an that to bok Indotan tira Khan Gaza Strip hian target singli le zathum ka chhu ani to Israel sipai te chuan tunnel saf sangli zasari velan muchuak to ni IDF chuan an tar langa tunnel saf ti hi lein hoi kong tum an luna kwa soina Hamas laka beipui thlak ani nu ni khada Lebanon a firfiak pol Hezbollah chuan Israel marlam ram ria beipuian thlak chana Gaza thlopna turamma an lak thu soin chu indona chu thlatam tak chung kalpui alo ni towa chu indona chu ani telina zual teltela tuna hian leilama pomchilin baina nen Israel le Hezbollah te hian in baina an kalpui ta ani kha thlama sa khan Israel in firfiak pol laka beipui thlakna thar an kalpui nuwa an thwai tu sang zong de utho an thata Lebanon chimlama ground operation an kalpui ta bok Lebanon a chuan IDF hian firfiak operative somriat chuang an that to tian soya atam zok chu Iran thlop Hezbollah member an ni heng zinga hian Hezbollah commander somkwa telin IDF chuan an tar langa IDF data atanga alandanin Hezbollah mun sing khat sang khat vel chu Israel sipai te hian an beito Indotan tira Khan Israel ram ri kong rang atangin Israel ram chu kong rang atangin rocket missile le drone sing ni sang ruk chuang manga ka ani to ani heng zinga hian Gaza atanga projectile sing khat sang thum zani ka chhuwa tela October ni sari ni leng ringot khan Hamas ho khan rocket sang nga vel Israel lama an kap ni in IDF chin chhia dana chuan tarlana ni a Lebanon atanga ka chhuwa sing khat sang ni zalia tel boka tin Syria atanga ral thuam ka chhuwa somruk Yemen atanga ka chhuwa za somriat le Iran atanga ka chhuwa zalia tel Iran atanga ral thuam ka chhuwa hi April ni som pathuma le mani mai October thla Israel director an be voi ni na nen khan ani IDF chuan indona kara Iraq atanga Israel lama drone le missile enge mozat ka chhuwa ni thuan soiboka ama ero chu hei hi chipchiar takin an chin chhia lo nge an soi chuak lo ani heng mel ma beina an chin chhia hian rocket ka chhuwa dik lo le Israel ramalut lo te an ka thlak te hi atam zok an nia Israel ram chunga chiat na thlen chu kutzung tang thliat tham le kan ni Israel Military Intelligence Directorate Unit 504 chuan Gaza Strip a Palestinian rin hlel mi sangsari vel thu an zot fia to ti soin an zinga atam zok chu manan nia Israel a thu zo fia bel turin an hruai lut boka mitam tak thu an zo fia nuwa Gaza thon kiran ni le to bok October ni sari atang khan indona hian Israel sipai reserve le local security officer za sari somni pariat an thitowa an zinga sangli zanga som sari parukan hliam to boka Gaza leilunga lu chil nuwa Gaza leilungan lu chil nuwa Israel sipai thizat zathum somli paruk ni in hliam zahni somni hliam sang ni zahni somkwa pakwa chu Gaza ram chunga beipui thlak na ne na in kai hnoyan ni IDF hian Gaza a friendly fire le sipai kai hnoi thil dang thleng wangin mi somnga parukan chan ve to boka a zia chu an lampol an beipal tipal thil thuwa an lampol an kapal ang chi tele a kai hnoya khan mi somnga parukan in chan to a Hamas hren be na atanga ron tlan chuak Hamas emotia IDF ten an lo ka tak Israel mi le sa thi te po an zinga hian chiar tel an ni October ni sari sang ni somni pathuma tang khan West Bank IDF chuan Palestinian mi sanga zani somnga chuang an man to ti soibokin heng zinga hian Hamas ne na inzom mi sang ni le somnga chuang an tela hei ba ka hian West Bank a silai keng sipai te ne na in ka na te boina siam tu firfiak pol te ne na in ka na te zeruk som ko chuang an thi to bok IDF chuan West Bank a hian brigade level raid voi za somnga an nei to thuan soiboka Palestinian mi firfiak te chen na in som thum chu thria an ni to bok thria sak an ni to bok kum khat chungin khatiang kha thil thlen dana nia Mizoram tiat lak Israel churam lian tak Iran le athui roi helten an Beih Rawn Mek hun top indona Israel chu Beih Rawn hun top indona Israel chu Beih Rawn ani tur thule
chiat na rap thlak tak a thlen tur thu te kan hmu a chu hun in tran na ani empty ke ni chuan kan soi thei ho lova ani lo tura nga yela engpo ni se tuna hian in bei ton na lian taka thleng tuna hian Israel chuan Beih Rawn tok ti lo rual ani lova kum khat zet Gaza Hamas an nuwa an ni aya hlo om Hezbollah an lu chil le ta a reivak lo an lu tur thu Israel hian soima se an lu chan ber Israel marlam mi pui lo kir le theina khop ram ri bo ruak ral muang an siam thei ma chuan Israel sipai te hian an malak na an chol san mai na rin om lo Hezbollah te an nor kir thei si lo chuan an malak na in om zia anei don lova chu wangin Lebanon chim lama in khuar Hezbollah te chu litani lui thlang lama tanga nor chuaka Israel marlam Lebanon chim lam hi ral muang taka an siam ma chuan an top sanina rin om lo enge an chunga Israel sipai te chunga hian thleng don ambush close quarters combat bompuak dur te automatic assault rifle rizat zot hriat tur om renga ral khata tangpo mu mai thei ho lo bompuak ina apek chua mai khodum van lama in chokol chhongwai te chu mu tur om reng Israel mel malama Iran chu an last defense ania aliana ral thuamanga a resource alanga boka Israel mabak hi a hupur om hle Israel hi ana chan red lo chuan khovel thil makzinga chiar telani kum khwa to ang ti tur khopin Israel hian mel ma be ina chan red lo anei ngai lo min dorona min Beih Rawn chuti la in Hamas kan tukzal towa Lebanon kan lut le towa kiltina tangin min beya min kapa atopa hne na changtu tur chu Israel ani Pathian puina inti in natine hu chuan Pathian Hming lam mewina in pedru towa Israel mabak hi a eng lova Iran chuan a ayan na a chan let a tiam diam to bok enge thleng zelang khovelin an clear thupa chuti lai chuan thurin tlak le chip chiar zo ka i hriat theinan he channel hi lo ngai chang zel don nia mangtha le photule